Kohhran hote he ni duam tak mai Pentecost ni ah hian kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk a che u. Kan Lalpa Isua Krista thihna hneia a thawh leh ni atanga ni sawmngana ah chuan tiam a niang ngeiin Thlarau Thianghlim a lo thleng ta a zirtir te hnenah. Chumi ni chuan mipui sangthum laiin Lalpa Isua Krista hmingin baptisma an chang tih kan Bible-ah kan hmu a. Chu ni ropui tak mai Thlarau Thianghlim pekna ni chu vawiinah hian Kohhran hoten kan lo chang leh ta a. Keimahni nun theuhah Thlarau Thianghlim a thara a lo thlen a, Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh anga kan nun te tih thar a lo nih theihna turin vawiinah hian Pathian chibai buk ila. Pathian chibai i buk ang u. Pathian chu Thlarau a ni. A chibai buktu ten Thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni. Tirhkohte thil tih bungkhat chang sarih atangin Pathian thu i ngaithla ang u. Tin ani chuan an hnenah, Pa in a hun leh ni, ama thu thua awma ruat chu nangni lo hriat tur a ni lo ve. Nimahsela Thlarau Thianghlim chu inchunga lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang. Tichuan, Jerusalem khuaah te, Judai leh Samari ram khaw tinah te, kawlkil thleng pawhin ka thuhretu te in ni ang, a ti a. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar hi kan za tan malsawm rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa, chungnung ber kan Pathian duh tak, vawiinah hian ni duhawm tak mai, Thlarau Thianghlim zirtirte hnena a lo thlenna ni champha min hruai thleng leh ta a. Kohhran hote i malsawmna nasa tak nangin min la vur a, he ni duam hmang thei tur leh nangmah chibai buk tura hun tha min la pek avangin kan lawm em em a, Lalpa i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Tin Lalpa kan Pathian vawiinah hian Kan thiante Mizoram lam pana haw mek te kan rilruin a hre reng a, an zin kawng tluanin an haw kawng tluanin i hruai a ni tih te kan hria a, chanchin kan han hriat thei a phei chuan Lalpa hnam dangte duhsakna te pawh i dawn tir a ni tih kan hria a. Lalpa kan tawngtaina i chhan avang leh i hmangaihna ropui tak i mite zinga i lantir zel avangin lawmthu kan hrilh bawk a che. He ni hi Lalpa hmun hrang hrang atangin tunah hian kan hmang mek a. A then chuan rel ah te, motor ah te leh Lalpa helaiah Delhi hmunah te pawh kan hmang mek a ni. I kohhran hote rilru hmun khat puiin khawngaih takin Lalpa nangin min hruai khawm la. Nangmah chu tih tak zeta chibai kan buk theihna tur che in Thlarau hmun khatin min pawl la, kan mamawng zelin Lalpa kan hnenah Thlarau Thianghlim a tharin min rawn pe leh ang che. Tin vawiinah hian Lalpa Kohhran ho ten i thuchah puang tura kan serh hran Upa Vanalzuala chhangte pawh i Thlarau Thianghlim in khawngaih takin awmpui la, A thinlungai thu dah sa te Lalpa vawiinah a lei leh ka hmangin puang chhuak la, Kohhran ho tan malsawm ang che. Kan program man tur zawng zawng i ropui nan kan hlan a, kan Lalpa duhtak Isua Krista hmingin heng hi kan dil a che. Amen. Lei Kohhran ho hriat tur tul te min an hriat tir turin kan ziaktu i lo sawm ang u. Kohhran hote kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a chu. Vawiini Kohhran ni pawimawh tak mai hei Pentecost ni a nia kan han hriat angin vawiini ah hei an beisei ang lovin heti lai hmun media kal tlang hian inkhawmna hun kan han hman leh a ngai a ni a. Vawiini a kan inkhawm ah hian Pathian thuchak upa Vana Zuala Upa Vanzual Chhangte hnen atangin kan ngaithla dawn a nia. Ani hi Mizoram House-ah hna rawn zawm tura rawn chhuk thla a nia, lockdown avangin kan inhmu tam hman lo ang reng khawp mai a. Mizoram House-ah DRC turin heti lai hmunah a rawn awm a ni. Ani hnen atang hian vawinia Pathian thu kan ngaithla dawn a ni. Pathian ni leh. June ni sarih ah pawh heti lampang atangin media kal tlang tho hian inkhawmna la nei tura inruahman a ni a. Inkhawm hruaitu turin Pastor H Lalhmingmawia a ni ang a, thuhriltu Rev. R Lalrosiama a ni ang. Tin, June thla chhung hi Kohhran Committee chuanin nilai zan zan nilai zan apiangin Zoom kaltlangin Kohhran inkhawmna neih thin ni sela tiin a rel a. Zoom app kan han hman a chhan hi kan han sawi tawh thin angin sawihona hun te, sawihona remchang te kan neih thei zawkna turin tiin Zoom app hi hman a ni a. Tiang chuan mahni awmna hmun theuh atanga nilai inkhawm te pawh kan lo zawm theihna turin tun thla June thla ah hian nilai zan apiangin inkhawmna hmun inkhawmna hun kan nei anga Zoom app kaltlangin tiang chuan Dar kua ah tan thin a ni dawn a ni. Hei hi Kohhran puite an lo hria ila, nilai inkhawm kan hman kan tan hun thin kha dar sarih leh chanve a ni a. Amaherawh chu online a kan inkhawm chhung hi chuan zan dar kua kan tan thin dawn a ni. June ni thum nilai zan inkhawm hruaitu Rev. R. Lalthlengliana a ni ang a, tantu tlangval Doctor Lalrosanga, Thupui hawngtu Pi Hrangthan Hliri a ni ang. Heng hruaitute leh tantute, thupui hawngtute hian mahni awmna hmun theuh atangin an chanvote an rawn ti mai dawn a ni. Kha kha Kohhran mipuiten a tam thei angin mahni awmna hmun atanga kan lo zawm thei ve a ni bawk a, tam thei angin zawm tum ila a tha awm e. Tin, ka han sawi tak ang khan Sawihawna te tha taka kan neih theih nan tia Zoom meeting app hi hman a ni a, khang te pawh kha hmang tangkai ila a tha awm e. Tin, thawhlawm ip chungchang group lamah te kan han tarlang tawh a, sum te ziah fel fai a nih zawk theihna tur te, harsatna te awm lohna turin tiang chuan Kohhran Committee chuan Pathian ram ip thawhlawm ip te, Pathian ram thawhlawm ip te, thawktu chawmna te tiang chuan Thlatin, chawlhni hnuhnung ber thlengin lakkhawm thin ni se langin tiin a rel a, chu chu Kohhran bialtu Kohhran bialtu upa te hnenah te, tin Kohhran Finance Committee hnenah te khan theh luh tur a ni a, mahni a va kal a va theh lut thei lo te kan awm a nih chuan inthlahrung hauh lovin Kohhran hruaitute hnenah te, tin Finance Committee hnenah te khan inhriattir mai tur a ni a, anni khanin a lakkhawm dan remchang an rawn siam ang a, an rawn lakhawm mai dawn a ni. Kha kha lo hre ila tha awm e. Tin pem lehkha chhiar tur kan nei a, vawiinnia hei hi kan hruaitu i Chairman in rem a tih hunah kan rawn chhiar chhuak ang a, hei kan pem lehkha te kan han chhiar hian kan han hriat thin angin Kohhran aiawha inpawlhawna tiang chuan inlakkhawm a inlawm luh thin a ni a. Amaherawh chu tun dinhmun avang hian heti lai tang hian kan han chhiar chhuak mai dawn a ni. Kha kha remchan hunah kan hruaitu in rem a tih hunah kan han chhiar dawn nia. Pathian chawimawiin hla kan sa ang a. Kristian hlabu number 306 na Thlarau Thianghlim thu ro nun nem lo leng leh la kan ngai che. Rawn ti har leng che mipui chau te mual liam lovin lo kir leh rawh. Number 306 na Pathian chawimawi nan i lo sa u. Thlarau Thianghlim thu ro nun nem lo leng leh la kan ngai che. Rawn ti har leh ang che mipui chau te mual liam lovin lo kir leh rawh. Aw kan ngai a che thlarau nun. kan ngaihthlak tak ang khan hei kan kohhran member kan thiante kan rawngbawlpui te engemaw zatin harsatna avanga min haw sana kan khua a harh ruk viau laiin vawiinah hian pem lehkha mi lo dawnsawn tur kan lo nei ve leh hlauh mai a, Pathian malsawmna ropui tak a ni a. Pem lehkha te chhiar chhuak turin kan ziaktu i lo sawm ang le. Madan Ruting Kohhran Shillong atangin a ni a, lehkha hi tiang kan chhiar chhuak ang a. To the Secretary Delhi Mizo Presbyterian Kohhran Krista hmingin chibai ka buk a che. Kan Kohhran atangin Pu Lalrinsanga te chhung hi in Kohhranah an lo pem a, kan Kohhrana an dinhmun hetiang hi a ni e. Pu Lalrinsanga, Pianni Nili Thlaruk Sanga Chakua Sumsarih Pasarih, Pa hming Lalrokhawma, Baptisma chang dan zawkin Kohhranah Puitling Sunday School Assistant Secretary a ni mek a ni. Pi Lalfakpuii, Pianni ni 12 Thlakua 70 pakua, Pa hming Upa Zathuama, Baptisma chang dan zawkin hei Kohhran rawngbawltu tantu a hman mek a ni. Lalruatfela, Pianni ni nga 6 20 2, Pa hming Lalrinsanga, Baptisma chang dan zawhkim, Lalring Ngheta, Pianni ni 16 thla 10 20 3, Pa hming Lalrinsanga, Baptisma chang dan zawhkim, Lalrampari, Pianni ni 13 thla 8 20 8, Pu Lalrinsanga fanu Baptisma chang, Lalromawia, Pianni ni 2 thla 3 20 12, Pu Lalrinsanga fapa Baptisma chang. In kohhranah mi hman tlak leh tha tak ni thei se kan duhsak hle. Pathian khawngaihna in hnenah awm rawh se. In rawngbawlpui te Pastor Zosanglura leh Upa Lal Nunthara Hauhnar ten an rawn sign a ni. Pale kan han ngaihthlak tak ang khan Pu Lalrinsanga te chhungkua Madan Riting Shillong lam atangin an rawn pem a. Nawmna hmasa a thlamuang taka Pathian rawngbawla an awm angin helaiah Delhi Mizo Presbyterian Kohhrana Pathian rawngbawla thlamuang taka awm turin Kohhran hoten kan lo lawm a ni. A letuna chuan Pathian thuchah kan ngaithla anga kan hriat tawh angin vawiinah hian Upa Vanlalzuala Chhangte hnen atangin Pathian thuchah kan ngaithla dawn a. Hei ni hi mimal takin kei pawhin Gauhati lamah te rawn lo bawl ho tawh kan nihna laiah ka hriat mi tak mai a ni a. Kohhran hote tan a vawikhat lanna tur a nih avangin kan la hmelhriat dan a la chiang lo mai thei a, kan ziaktu khan eng emaw chen chu an sawi tawh a, han sawi ve leh lawk ila kan han sawmna ni pah fawm sel a. Kum 2002 ah khan a ni hi Gauhati Kohhran upa ni turin Zorampawn Presbytery-a nem ngheh a ni a. Tin, khilai Assam Mission Field ah pawh anmahni Kohhran lawina leh bial leh Presbytery piah lamah Assam Mission Field ah te kum 2008 atanga 2013 thlengin Field Working Committee member tangkai tak niin field lam mission lam te nen rawng kan bawl ho a. Tin, Synod Level-ah pawh hian committee pawimawh tak tak Music Committee te, tin Ramthar Board te leh Synod Executive Committee-ah te member a lo ni tawh a. Chungah pawh chuan Kohhran humhalhna leh Kohhran venhimna kawnga ngaihtuahna tha taka seng mi leh mi duhtui tak mai a ni a. Vawiinah hian hetiang rawngbawltu Helaia Delhi Kohhran ten kan lo nei hi kan lawm hle mai a, fapa pahnih leh fanu pahnih a nei a, a chhungte a nupui fanau te hi kar leh lamah lo chhuk thla ve leh thei turah kan ngai a ni. Kan hriat tawh ang khan helaia DRC niin sorkar inrelbawlna lam leh Mizo welfare ang pawha kan inrelbawlna lamah mi pawimawh tak kan hotute zinga mi ni a, vawiinah a hnen atangin Pathian thuchah Kan ngaithla thei tur hi kan van nei hle a ni. Awle tunah i lo sawm ang le. Kohhran Committee vawiin Pentecost ni ah hun pawimawh tak mai chang turin min rawn ruat a. Ka lawm hle mai a, amaherawhchu kan hriat tak angin tunlaiah thil dang office hna lamah te kan buaipui na avangin rilru erawh chu duh angin a inbuatsaih famkim thei lo va, amaherawhchu Pathianin min hruai anga kan inbuatsaih na ang ang te erawh chu kan puang chhuak thei turah inbeisei la tha awm e. Vawiin Pentecost ni ni tih kan hria a, vawiiniah hian Pentecost nia kan chhiar lan ngei ngei thin a kan thupui min kaihruaitu atan Tirhkohte thil tih bung hnih chang khatna atanga chang lihna thleng hian kan chhiar ang a, chumi zuah chuan Mathaia bung sawm chang khat atanga chang li a ni a. Pentecost ni ni mahsela Vawiinah hian Isua zirtir minaran sawp pahnihte chungchang atangin Pathian thu ngaihthlak kan tum dawn a ni. Tirhkohte thil tih bung hnih chang khat atanga chang li inchhiar hmasa ila. Pentecost ni a lo thlen chuan an zahin an awmkhawmna inah chuan an inkhawm a, thawk leh khatah van ata thlipui thawm ang ri a lo thleng ta phut a, An thutna inah chuan a ri ta hum hum a, mei alh lei ang tak insem darh an hmu a, an chungah a fu ta theuh a. An zain Thlarau Thianghlimin an khat ta vek a, Thlarauin a tawngtir angin tawng dangtein an tawng ta hlawm a. Ka Bible hman lai hi lehlin thar kha a ni a, thu a hrang hret. Mahse chiang deuh zawk a ka hriat avangin he Bible lehlin thar hi kei chuan ka hmang duh zawk a. Mathaia bung sawm chang khat atanga chang li Isua zirtir 12 te chungchang Mathaia bung sawm chang khat atanga chang li atangin Pathian thui lo ngaithla leng u. A zirtir 12 te chu a kova thlarau bawlhhlawh te hnawt chhuak thei tura thuneihna leh natna leh chaklohna tinreng tidam thei turin thil tih theihna a pe a. Tirhkoh 12 te hming chu heng hi a ni, A hmasa berah Simona, Petera an tih leh a unau Andria te, Zebedaia fa Jakoba leh a unau Johana te, Filipa leh Bartholomaia te, Thoma leh chhiahkhawntu Mathaia te, Alfaia fa Jakoba leh Thadaia te, Kanaan mi Simona leh a mantirtu Juda Iskariota te an ni. Kha kha Lal Isua zirtir 12 te a ni a. Heng vawinia Pentecost ni ah hian eng nge Pentecost ni lo chhuah chhan te pawh hi kan ngaihtuah na a awm fo thin a, kan hria a, kan sawi lar kan hre a, kan thu hriat lar pawl tak a ni awm e, Pentecost ni sawmngahna a ni han tih te pawh hi kan hria a. Hei Bible ah kan thuthlung hlui lama kan hmuh ang chuan he Pentecost lo chhuah a kan hlen kut lo chhuahna kan hria a, Israel fate Pathianin Aigupta ram atanga a hruai chhuah a dawn khan he Aigupta fatir leh ran ran piang tir hmasa ber te tihlum turin Pathianin he hma lak a tum a. Chumi ah chuan Israel fate an lo him theihna turin Pathianin anmahni inchhinchhiahna tur leh Anmahni inthenna turin ruahmanna siampui a ni tih kan hria a. Tichuan, Israel fate hnam anga an lo din chhuahna ni a ngaih chu Aigupta atanga an chhuah ni kha a lo ni ta a. Tichuan, Hebrai kum kum chhiar danah hian thla hmasa ber hi Nisan, Abib thla an vuah a, March thla chawhnu lam leh April thla chawhma lam vel hi a ni a. Tichuan, chumi thla ni 14, Ah chuan kalhlen kut an hmang thin a, chham chhang dawi dim tel loh kut tih te pawhin an sawi bawk thin a ni awm e. Chu chuan ni sarih a awh a, Pathianin Aigupta mite lak atanga a chhan chhuahna ni hriat reng nan leh Aigupta ram an chhuahsanna ni hriat reng nan an hmang thin a ni. Chu chu kalhlen kut a ni a. Tichuan Lal Isua Krista pawh kha kalhlen kut nia a chungah rorelna an hlen chhuak a ni tih te kan hria. Tichuan, he Pentecost kut-a hi Leviticus bu lamah te Numbers ah te kan hmu a, an buhpui wheat an seng tan a, kut hmingah Paul kut te an vuah a, Pathian hnena lawm thusawina kut atana an hman a ni a, kalhlen kut atanga chawlhkar sarih chhiar tur a nih avangin chawlhkar kut tiin an sawi bawk thin a. Tichuan, Pentecost kan han tih tak maiah hi Greek tawnga sawmngahna tihna a ni ta a. Vawinia chuan kan Mizo tawng pangngai angin he ni pawh hi i kan lo hmang ve ta a. Hebrai te thil halral thil hlanah chuanin bawngtuai pahnih, beram chal pakhat, kum khat vela upa beram no a pa pasarih hmel hem lo vek hlan tur a ni. Chutiang chuan Pathianin Israel fate Kalhlen Kut leh Pentecost Kut an hman dan tur te chiang takin thuthlung hlui lamah khan Mosia hmangin a lo hriattir a ni. Chu chu Vainia Pentecost Kut, Pentecost ni kan lo hman tak hi a ni a. Thuthlung tharah chuan Thlarau Thianghlim thlenna nia tichuan keini hian kan lo hmang ve ta a ni. Amaherawhchu Vainia hian Lal Isua zirtir 12 te atanga Pathian thu sawi kan tum avangin a hnu lamah Pentecost ni chungchangah hi chuan tlem kan lut a kan kuai lut turah kan in ngai deuh a ni. Mathaia bung sawm chang khat atanga kan han chhiarah khan Lal Isua zirtir 12 te hming kan hmu a. Lal Isua zirtir 12 te hming hre kim lo a hre lo hi he Mizo naupangah hian Mizo naupang leh thalaiah hian nu leh pa te pawh he kan tam viau lem lovin a rinawm a. Naupan lai atangin Sunday School atangin kan zir chho va. Tin, Presbyterian Kohhran upa nem ngheh tur te tan phei chuan i zirtir 12 te hming hi hriat ve tur pawimawh tak te zing a mi ni a. Chuti ang chuanin an chanchin hian zir a hlawh vak lo thung niin a lang a. Amaherawh chu Vaini hian an hun hnuhnung lam erawh chu thawnthu ang deuha sawina te an thih dan chungchang eng nge ni poster anga han tar chhuah tur ziak te pawh hi hmuh tur te a awm a. Amaherawh chu an chungchanga hi kan sawi tam vak lo niin a lang a. Bible-ah hian an chanchin ziahna hlawm lian tak hmun li-ah kan hmu a, Mathaia te, Marka, Luka leh Tirhkohte thiltih bu-ah te khan kan hmu a ni. Tirhkohte thiltih bu-ah khan Juda Iskariota a thih tawh avangin a aiawh tur an thlan chungchang te kan hmu a ni. Tichuan, khang an chanchin An hming ziahna bu kan han tirah khan i an hming ziah dan indawt thlap kha i tih danglam lem loh in ang pat kha a awm vek a ni. Zirtir hming ziah hmasak ber chu Petera a ni zel a, tichuan Juda Iskariotan hnu khar zel a ni. Zirtir 12 te hi zirtute chuan mi pali zela inkawpin group thumah An then hrang leh a, group khat chu Petera'n a ho a, Andria te, Jakoba te, Johana te an ni. He mite pali te hi Lal Isua hun laia a rawngbawlna a kawr a kawr committee an han tih deuh. A chhungril Lal Isua'n a thuruk zawng zawng midang tena an hriat loh tur pawh a hrilh duh khawp a a bul hnai awm leh zual bik ho a kha an ni e an ti a. Tichuan group hnihna chu Philipa hoin Bartholomaia te, Mathaia leh Thoma te an lo awm ve leh ta a. A group thumna chu Alfaia fapa Jakoba hoin Thadaia te, Zealot Paula mi a an politician ve Simona leh a mantirtu Juda Iskariota te an nih thu kan hmu a ni. Kan sawi tawh ang khan Juda Iskariota hming erawh hi chu amah thih tawh avangin tirhkohte thil tih bu lamah kha chuan tarlan a ni ve tawh lova, a aiawh tur an thlan thu erawh chu kan hmu thung a ni. Tichuan, group pakhatna Petera group te hi kan sawi tak ang khan Lal Isua rawngbawlna a fawng vuantu a eng nge ni helai a cabinet an han tih deuh bik ho te kha an ni awm e. A tawp thleng a, Lal Isua'n a hun tawp thleng a, eh, a hmel danglamna a mang an tawp pawh a, a bula awm tura a duh mi bik ho kha, kha group kha a ni e, an ti a. Tichuan, in an ni group bik a hi inkawm ngei leh inhresa hnathawhna pawh sangha mantu ni ho tlang, eh, Galili biala mi an lo ni ta a. Chutiang chuan, Lal Isua zirtir group hmasa kha an ni ta a ni. Chutah chuan hei group thumna, group hnihna ho pawh kha khatiang ang chi tho kha an lo ni a, an mizia, an rilru, an ngaihtuahna ang zela Lal Isua hlawm khawm an ni e an tih ang deuh khan group hnihna mite pawh kha an lo ni ta. Tichuan group thumnaah khan kha politician Zealot Paula mi an han tih Simona te an lo awm a. Tichuan Mathai hi chhiahkawntu mi hrang nalh kha a lo awm ve leh bawk a. Khatiang khan Lal Isua khan mi che hrang hrang. Ze in ang lo tak tak te kha he a rawngbawlna bul tantu atan khan he a lo ko chhuak a ni. Heng zirtir tirhkoh 12 Lal Isua'n tirhkoh tia a hming an hming an vuah tak mi 12 te hi an mizia leh an eizawnna kawngah pawh an in ang lo a ni tih kan hmu a. Amaherawh chu an mahnin an duhthlanna avanga Lal Isua kha zui an ni lo tih erawh chu vawiin hian kan hriatpui a thain ka hria. An mahnin an duhthlanna avanga Lal Isua kha va zui an ni ngawt lo a, Lal Isua'n an amah a zui tura a thlana a koh chhuah te an ni. Vawiin hian keini te pawh keini pawh hi vawiin kohhran mite pawh hi Lal Isua kan zui duh avanga mahni pen chhuak ngawt kan ni lo a, Lal Isua hmangaihna, Pathian hmangaihna, khawngaihna avanga amahna a ko a a koh chhuah te, a thlana a thlan chhuah te, a thisena a tlan chhuah te kan lo ni a. Min hmangaih hmasak avangin keini pawhin kan hmangaih, kan hmangaih hmasak avanga min rawn hmangaih ni lovin, min hmangaih hmasak avangin vawinia hian min ko chhuak a, a rawngbawltu atan i thlan kan lo ni ve ta hi i a ropui hlein ka hria. A amahin min thlan hmasak avang chauhin a rawn kan bawl thei a ni tih hi vawinia hian kohhran hote pawh hian kan hriat nawn leh atan a pawimawhin ka hria. Nangnin mi thlang lo, keima'n ka thlang zawk cheu a ni, a tih hi kan van neih zia vawinia hian kan hriat thar leh atan ka duh hle a ni. Hetah hian a la tawp mai lova, ka hminga pa hnena indil apiang a pekna tur cheuin a la ti leh ta nghal a ni. Ringtute vanneihna chu a hminga, Lal Isua hminga engkim kan dil chuan Pa in min pe dawn a ni tih Lal Isua thutiam kan la nei tel zel a hi. Chu malsawmna chuan vawiin hian he khawvelah hian harsatna karah pawh hian chu malsawmna chuan min chenchilh a, min thlamuan thin a ni. Hei tak mai hi Setana'n ringhlel turin min peih tang tang a, Lal Isua Krista thil tih theihna ringhlel tur hian harsatna hmun atang te pawh hian Setana hian min bei nasa. Amaherawh chu vawiin hian zirtir ten, zirtir mi mawl 12 ten an mahni thei ang anga Lal Isua Krista he an zui a, Lal Isua thlanna an pawm ang khan keini Kohhran ho te pawh hian Lal Isua'n min thlanna hi pawm ila kan awm ang ang hian Lal Isua hi zui mai tur kan ni awm e. Tichuan kan han hmu ang khan i eizawnna inang lo tak tak an ni a, sawrkar hna langsar tak thawk awm chhuna chu Mathaia a ni. Lal Isua zirtir 12 te zingah Mathaia sawrkar hnathawk a hnathawh lah chhiahkhawntu Is Juda fatena an huat em em hnam phatsantu anga an ngaih Rom sawrkar i Rom sawrkar thurualpuitu a an ngaih i khati ang chi a Israel mipuite pawhina An hnualchhuat te kha Lal Isua zirtir a thlan te an lo ni a. Tin, Simona ni sela Rom sawrkar laka hel tum, Rom tibuai rengtu Zealot pawl an tih zinga mi kha a lo ni ta a. Chutiang ang mi chu Lal Isua Kristain a kohhran din tura a thlan hmasak te an lo ni ta a ni. Lal Isua Krista in khang mi 12 a thlan te kha a thlan dawn khan tute nge an nih, eng ang mi ze pu nge an nih tih kha ani chuan a hre vek ang tih kha a rinawm a. A hriat chian em em na chu Petera an hmuh pawh khan Petera rilru tur a hre nghal a, Simona, Petera i ni, a ti a, he lungpui chungah hian ka kohhran ka rem chho vang, chu mawhphurhna chu Petera kha pe nghal ngat thei a ni tih kan hmu a. Chutiang khawpa a anmahni a hmuh hma pawha a hriat mite Lal Isuan a koh an nihna ang angin a ko a ni tih kan hmu a. Nathanaela te pawh Israel mi tak ngam thlemna reng nei lo sawk a ti rah khat amah a hmel a hmuh hmain Juda Iskariota pawh piang lo sela a tan a tha zawk tur a ni tih hial khawpa a mi hriat chian kha a rawngbawltu tan a ko tlat a ni. Vawinia hian chung mi 12 te kal tlanga Pathian thuchah kan sawi tur chu kan nihna ang ang, kan awm ang anga Lal Isua'n a rawn bawl tura min kohnaah hian keimahniah chuan chakna min pe, chakna hi kan nei lo tih Lal Isua'n a hre chiang. Chu chakna kan nei lo tih a hriat chian em avang chuan a awm loh nuam min awmpui tur, min awmpuitu tur, min sawipuitu tur, Thlarau Pa hnen atanga lo chhuak min tiam a ni tih kan hmu a ni. Chu Pa thil tiama chu lo nghak turin zirtirte pawh a chah a ni tih kan hmu a ni. Tichuan vawinia hian chu Pa thil tiam zirtirten an lo nghah ah chu Pentecost ni ah kha Juda te kut ni ah khan. A tiam ang ngeiin a lo thleng ta a ni tih kan hmu a. Juda kut ni pawimawh takah Lal Isua zirtir 20 vel kha in pakhatah an awm khawm a, chutah chuan an tawngtai a, he Thlarau Thianghlim a lo thleng a ni tih kan hmu a ni. Thlamuantu chu nghakin an awm khawm a, Pentecost ni ah chuan Thlamuantu Thlarau Thianghlim chu an chungah a lo thleng a, mi dawizep Juda te hlava hmun khata awm khawm kha mi huaisen an lo ni ta a ni. Vawiinah hian Lal an hotupa Lal Isua Krista ber mai an zirtirtu an Lalpa kha an kheng bet a, an phum lai an hmu a, an hria a, khami nu kha tih tur reng reng hre lova an hna lui a let leh ringawt mai. An an rawngbawlna tura an Lalpaina a ko chhan pawh hre lo ber te zingah mi ni mahsela Thlarau Thianghlim a lo thlen meuh kha chuan an nun kha a lo inlet thawk a, Hnam mi huaisen a mi dawizep kha mi huaisen ah an Thlarau Thianghlim in a rawn letling ta a ni. Chu chu ringtu nunah pawh hian mi piangthar kan han tih lai tak mai, piantharna kan han tih lai tak mai ah pawh hi a ni awm mang e tih hi ka ngaihtuah thin. Mi dawizep Juda te an hlo avanga awmkhawm Tih tur hre lo a an Lalpa awm lo hnua an eizawnna lama kir leh sangha man mana kir leh mai mai a kotu kohchhan hre lo ber te kha Vainia thla Pentecost ni ah Thlarau Thianghlim a lo thlen erawh chuan mi huaisen berah mi dawizep kha mi huaisen berah chan chhuah an lo ni ta a. Chu Thlarau Thianghlim chuan Vainia keini mi dawizep Engmah tih tur hre lova min kotu min kohna pawh ngaihtuah tak tak thiam lo te hi mi huaisen takah chanchin tha puangtu ah min lo let chhuak ve ta a ni tih kan hmu a ni. Tichuan Vainia hian hei keini Mizo Kohhran te hi Pathian Thlarau Thianghlim hruaina dawng niin kan inhria a, a dikna chen pawh awm ngei ang. Thlarau Thianghlim chen chil Kohhran a ram pum huapa Thlarau in a pawl harh fo hnam kan ni awm a ni. Vaini thlengin Thlarau Thianghlim pawl tharna, harh tharna kan la chang fo mai. Hetiang ang hi khawvelah hnam dang an tam vak lo ni awm te pawhin an sawi a ni. Kan Pathian thu hriat dan leh Thlarau hnathawh kan pawm dan chhut erawh hi chuan nun nghehna hian eng chen nge kan he kan Thlarau kan harhna dawna hi kan hlawkpui tih erawh hi chu chhut thiam a har khawp chuan a lang a ni. Pathian thuhriatna lamah kan kal thuk a, Pathian thuhriatna lama kal thuk tak tak te pawh mi Mizo zingah tam tak Pathian zawl nei nia in tih te, thlarau mi han inti mai te pawh kan lo awm a ni. Nimahsela Johana ziakah kan Lal Isuan Thlarau Thianghlim hnathawh tur a sawi zingah chuan Engkim a zirtir anga, an hnena a sawi zawng zawng a hriat chhuah tir leh anga, thu dik a kawhhmuh anga, thu tak zawng zawngah a hruai lut ang tiin he Thlarau Thianghlim hnathawh tura chu Lal Isuan min hrilh a ni. Tichuan, Johana bung 60 chang 12 ah chuan Lal Isuan a zirtirte hnenah thu tam tak sawi tur la nei mah sela, amah a thih hma a Thlarau Thianghlim a lo thlen phawt lo chuan eng ang pawhin sawi tam mah sela, e, An hriatthiam tawh, an hriatthiam theih dawn loh avangin Lal Isuan Thlarau Thianghlim nghak turin a lo hrilh a ni tih kan hmu a ni. Tichuan Thlarau Thianghlim a lo thleng a, kan sawi lan tawh angin zirtirten Lal Isua kohchhana kha an rawn hre ta a, mi dawi zet ber kha mi huaisen berah a chanchin tha huaisen taka puangtu-ah an lo an nun kha lehlinin a lo awm ta a ni tih kan hmu a ni. Kan sawi lan tawh angin Keini Mizo Kohhran te hi thlarau hruaina changtu zawng kan ni chiang mai a, amaherawhchu vawiina kan in en lan kan in en lehna tur pawimawh tak ni a lang chu thlarau ah kan thang lian em tih lai hi a ni. Vawiina Kohhran mite pawh hi thlarau ah kan thang lian em? Kan naupang te atangin Sunday Sikul ah kan kal a, beginner atangin senior ah puitling ah kan zir a, Pathian thu tam takin kan nun min chiah a ni. Chutih lai erawh chuan thlarauah eng chen ang nge kan than len tih hi vawiinei hian kan in mahni theuh kan inzawh atan a pawimawh khawp mai. Thlarau zara sual sima piantharna leh thlaraua than lenna thu te hi thil inzawm tlat a ni tih hi vawiinei hian kan hriat atan a pawimawh khawpin ka hria. Hei kan kan kohhran hruaitu hmasa Reverend Lalsawma te chuan. Eng ang pawhin miin thlarau hnathawh dawngah insawi mah sela, Lal Isua aia thil dang chawimawi zawk a nei chuan amah thlarau thianghlim hnathawh a la kim lo tihna a ni, a ti a ni. Vawiinah hian thlarau chenchilh, thlarau thianghlim khawih tawh, harhna chang tawh kohhran mite hian kan nunah hian Lal Isua aia thil dang chawimawi leh tih lansak kan nei em tih lai hi Chumi ang kan nei chuan keimahni a Thlarau Thianghlim hnathawh la kim lo tihna a ni anga, Thlarau nun than lenna e kan la puitling tawk lo tihna a ni dawn a ni. Paula'n tumah Pathian Thlaraua thu sawiin Isua chu an chhe dawng a ni an ti ngai lo a, tin tuma'n Thlarau Thianghlimah chauh lo chuan Isua chu Lalpa a ni an ti thei ngai lo tih ka hriattir a che u a ti a ni. Vawinia hian Kohhran hoten kan hriat thar atana pawimawh ber chu Thlarau Thianghlim lo thlenna ni Pentecost ni ah hian Thlarau Thianghlim Thlarau Thianghlim chu min hruaitu atan hi kan hmang leh dawn em kan hmang dawn em tih lai hi min thanlentu tirtu atan Thlarau Thianghlim hi kan hmang ngam em tih lai hi kan ngaihtuah fo atana pawimawh khawpin ka hria. Thlarau Thianghlim hnathawh khaikhawmna ropui ber chu Lal Isua chawimawi a ni. Thlarau Thianghlim neitu Thlarau ina a chenchilh nun ah chuan Lal Isua a langsar a, Lal Isua chawimawiin a awm thin a ni. Chutiang taka an nun theih nan misualin an sualte an lo sim a, Lal Isua chawimawitu ni turin thudik leh kawng an chu a kawm hu a, Lal Isua hnen chu Thlarau Thianghlim chuan a hruai thleng thin a ni. Chuvah chuan Isua Krista hnathawh sawi lovin Thlarau Thianghlim hnathawh a sawi theih lo va. Krista chhandamna in a ken tel thil zawng zawngah hian Thlarau hnathawh a awm vek a ni tih hi vawiin heng Kohhran hoten kan hriat thar leh atan kan sawi lang duh bawk a ni. Pentecost nia zirtirten Thlarau Thianghlim an lo chan khan Thlarauva an lo khah tak avangin Thlarauin a thunun, Thlarauin a thunun an nun kha anmahni kha Thlarauin a control a, a thunun a, Thlarauin a duhzawng a sawitir a, anmahni duhzawng sawi lovin Thlarauin sawi tur a tih kha a sawi chhuak a, chu chu midangin anmahni tawng theuhin an lo hre thei a ni tih kan hmu a ni. Tin, an duh angin, Thlarauin a duh angin a chettir a ni. Thlarau a khatin awm zawk ro u, Tirhkoh Paula'n a tih lawm lawma pawh hi chu lai tak maia chu a lo ni ta. Tirhkoh Paula'n Efesi mite hnenah Thlarau a khatin awm zawk ro u a tih hi chu lai nun tak mai, Thlarauin a a control nuna chu Thlarau a khah nun chu a lo ni ta. Chu Thlarau a khat nunah chuan miin thil dang a ngaihtuah thei lo a, Lal Isua Krista chawimawi a duh a, a nunah Lal Isua Krista hi a lo lal thin a ni. Nitinin Lal Isua Krista chawimawitu nun chu a lo lang thin a ni. Thlarau Thianghlim awmpuina leh tihharhtharna hi mimal nun min kaihruaitu atan ni lovin, A huava Kohhran min chawkchhotu atan chauh hian vawiin hian Kohhran hian kan mamawh a ni lova, mi Kohhran ho min chawkharhtu a nih rualin mimal nun chawkharhtu atan he Thlarau Thianghlim hi a pawimawh a ni tih hi vawiin hian Pentecost ni ah kan sawi duh a ni. Ringtu nunah hian ngai awh a awm lova, hmasawn lo chu a hnung tal a ni. Thlarau lam hriatna kan chan thar te hi a tul hun taka kan hman tangkai lo chuan a bo leh thin. Kan chan tawk kha kan neih hlen theihna chu hmasawnna kawnga kan kal chauhin a awm thei a. Chumi tur chuan Tirhkoh Paula chuan nasa takin thlarau nun insawizawiina a neih thin thu a sawi. Vawiinah hian thlarau hruai awm turin, thlarau control theih nun nei turin thlarauah keimahni hi kan nun hi kan insawizawi a, Pathian hruai thei tura keimahni he nun hi kan in pek a, kan insawizawi ve a ngai a ni. Thatlenna chu thlarau hnathawh a ni a, a hlawhtlinna chu ringtu inpekna a innghat a. Chutah chuan thlarauin a tikhat a, anmahniah felna rah chitin reng a lo thawk chhuak thin a ni. Vawiin hian Lal Isua'n zirtir 12 te kha mi mawl mai, a Galili bial, anmahni tawngkam an awp hawi atang pawha an awpna bial hriat khawpa e Galili mi an ni tih chiang em em mai te. An hun laia sangha mantu mina hna hnuai nunga an hmuh te, a then chu Rom sorkar laka hel reng mai pawl a mi te, a then chu Juda mite anmahni mite ngei pawhin a Rom sorkar thurualpui an ngaih, hnam phatsantu an ngaih te ni mahsela, tin amah hral duh khawpa rilru chhia putu te pawh awm mahsela. Lal Isua'n amah zui tura a thlan te, Thlarau Thianghlima a nem ngheh, Thlarau Thianghlima an nun a thuai her sak a tih ngheh, Kohhran hruaitu hmasa ni tura a thlan te chu khatiang mite kha an ni. Vawiin hian mahni lam kan han inen a tling lo, chak lo kan inti. Amaherawhchu Thlarau erawh chuan kan chak lo te lai tak mai a kha min tih chak a tum a, chu min tih chak a duhna avang chuan Thlarau Thianghlim chu Pentecost ni ah pekin kan lo awm ta a ni. Chutah tak mai chuan mi chak kha mi chak, mi chak lo ber kha mi chak a lo ni a. Lal Isua zirtirte 12 te an thatna em em a chu an mawlna lai tak mai kha a lo ni ta ang deuh khan. Keini pawh hi Lal Isua Krista hnung zui tura kan chakna lai tak mai chu kan chak lohna thlarau zara kan chakna lo ni si a khi a ni. Vawiin hian ka tling lo, ka chak lo a, ka keimah lamah mahni kan han in en a, tlin lohna hlir, tlin lohna hlir kan inhmu. Amaherawh chu thlarau zawk en ila, chu thlarau thil tih theihna chuan Lal Isua hmel kan hmu a, Lal Isua hmelah chuan thil tih theihna a lo lang thin a ni. Pathian nen thu mal min sawmsak rawh se. Amen. Pentecost ni ah Lal Isua zirtir te chanchin te leh Thlarau Thianghlim lo thlen chanchin te kan ngaithla a, Kohhran ho te kan van nei hle a ni. Le Pathian chawimawi hla kan sang a, Kristian hlabu number 307 na Thlarau Thianghlim rawn tir ang che Lalpa Isua hmingin kan rilru ah cheng reng rawh se, a thil tih mai angin he hla hi kan sang a, Lalpa tawngtaina in kan tawngtai anga kan inkhawm kan thin dawn nia. Thlarau a thianghlim a rawn tir ang che. Lalpa Isua hmingin kan rilru a cheng reng rawh se. A thil tih mai I tawngtai rual ang u, Kan Pa, van mi, i hming zawng rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duh zawng van an ti angin lei amin ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che, kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin, nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che, sual tura thlemna min hruai lut suang che, misual lakah chuan min chhandam zawk ang che, ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan ei ta ni si a. Amen.